Clary chuan nula pakhat Dr. Coil ne na lo thok dun ve to thin Houston chu a hmua ani po hi Coil khan mi pat mei chen na rong kain moi lo taka chet pui alo tum to a Claire chuan an pani chuan Coil do tura tho dun adu thu a shil son chuan eron hmuin thian amamo thu le tuk thuan kil pui tur adu thu a shil chuan eron chuan a thian ani thei to lo thu a shila son chu alung chetamai akal ta deya Pine Tree air freshener chu lia sha rengna atana leya atuka chuan Dr. Lim chuan intern thar Dr. Morgan Resnick chu midang amel sia tir hloma Dr. Lim chuan nilabula chuan an intern shwal turte chu an thlan a thatarin thu soin tunge dam lo duat jok tia anin el thei thu fiam thu deuh hian asuya han hnial tum uk ma se nil chuan rem ativeta son le kalu te chu Dr. Lim te omna omin clear le Morgan te chu nila te ti ma anum thunga son le kalu te chuan tlei rol queen api in damlo in aron shwai chu anva endika anat na omdana tang chuan aril phir ani an ringa ma se an han bel chian chuan mipa mei chi anga nun mang ani ti an thre chuaka son chuan a she thiam theilawani clear le Morgan te chuan patling ama du thuwa damdoi lo in cho thin chu anen dik ve thunga zirtir tu ni in afa te chu ama in a en kola Howard chu zayanga ya ma se afa te chu hun rei tak chung kalsana du lova aril phir apua to awangin arang theyang bera an zayangai ti Morgan chuan a shil an zailai chuan Morgan chuan Clary bula chuan chulai hmuna chuan thian siam tur alo kal lo thu le a thaber le thiam ber ni tur alo kal jok thu a shila an intern ti azo huna chuan son chu eronan adu sak ema wanga an thlan nge ren thu soin kalu chu koila chung a che dana wanga an thlan arin lo thu le an ni pani chu in el tur an ni awangin Clary achak chuan Morgan achak lo ti na nia Clary achak chuan Morgan achak ti na zel ani awangin Morgan chuan Claire chu hne nge atum ru hle ani Dr. Andrew le anupui Isabel te chuan fertility specialist muin naut nei tura an hna rei to thu soin note pai an du ve to a chu doctor puina chuan an pai thei nge an bei se ni doctor chuan Andrew an Isabelin chung ko din aya a hna a thlan masaka wang chuan ademang ti a hlau thon thu asuya dik tak chuan Andrew chuan aruk takin an fa la nei lo chana chuan anupui chu apu ve dewani Queen test result lo chuakin real peer problem nilovin atilmu a cancer alo ni zoka kalu le son te chuan an hriat chu nu chuan enkol votin a hlo om lo tur thu te an sila chuti rualin aru chu achak tok lo hle a apan hle bokani chumi an thil chuan mei chi anga osin anei theina tur le ataksa mul lo trote alo tlem theina atan damdoi ai thin thu an soya chu chuan aru cha zong chu alo ti pan hle ani adam doi e thin chu kuini le anu le pa te chuan api laka an lo zep alo ni a chan chu api chuan chung hun chu ala re ringin kuin chu mi papa ngai anga anun ala bei sei tlatani kuin nu le pa an lo thlen chuan an zeidan tu ruwa man na te an han shilfia cancer lai chu zeyangai dona ma se adam doi e thin chu atop san atul donani ma se chu chuan kuin chu atimang angta a adam doi achot san chuan mi pa anili angti a hlawani son chuan kong dang om thu suin atilmu pani chu an paisak chuan damdoi e chu angai to lo tur thu le mi pa anga ale to lo tur thu alo suya ma se api chu alom lo ta hle mai a fa te nu pala ka chuan child abuse case a file tani atupa chu mei chia ani to tur chu apom theilawa atilmu pe tura arem ti chuan a fa te nu pa chu child service biak a avo nge nge ni Andrew sa te nu pa chuan specialist an mulia an fanei thelo chana Andrew Khan anupui kha apu manna chu ama lam dik lawa wangani ti an hrechuaka doctor dang chu lampang enkol theine na chuan kal turin doctor chuan a hria tira Andrew chuan apom dana thiam mai lawani ma se nupui chuan alo hnem ve mol mola sonan TV alo en lai chuan veranda kongka tang chuan Kenny a thenom pa chu alo lut lol maya son chuan a hlau ro deuh man Kenny chu thutha in son chu achan chin le a hnalampang te azot luama Howard chu anzai zo to a ma se damdo ina chon omzui adu to lavani afate angai to awangin ho thuai adu a anupui boral nu khan afate chu akal san ngai lo ma se ataksa chon har san dang aron nei le ta thuta an han bel chian nu chuan ama thuwa antibiotics alo e thina wangle alo e na sat to awang chuan ataksa chuan alo hne vek to lo ni adam doi chu engma adam pui thei to lo anita der mai Howard chu apuma tanga e thei tura siamangai ta a Adam chungin colonoscopy bag awo areng angai to donani eron chuan queen chung te chu shwai shangin thil soi fel atum ta a an han in hnial le bap thina an thu chu ain mu theilo an thu chu ain mu mo hle ani
Kuin nu le pa te chuan an fanu du thana za sakin mei chi anga om thei mai tura zei chu an du ta a ma se api chuan arem ti theilo anu le pa chuan mi pa anga anun thin lai khan mi jing om she omatia anun a hlim ngai lo thu le anun na hial la ka tum thu chu an sei chuaka clear chuan Howard and Cole thei dan tur dang aron ngai tua chuaka mishing exrisel chu atak sa among lama tanga thunin chu chuan bacteria risel chu Howard atak sa a tha punganga Howard taksa chuan chu lodong songin thataka anun aman vele thei thuan soi Morgan nen chuan nil chu an hne thei ta a Morgan chuan clear chau chu ek lampang boy pui thei tu thaberani thu shilin ek risel an thun tur chu lo boy pui turin a shil zuya kuin nu le pa le api te chu an la in rem thei lova ma se kuin din mun chu a chiat zel awangin arang thei ang bera zai angai tu a hun akal chak to em emani api chuan aril ru ala thak thu thei thule nakina chuan fanei te po ala du ve thei ti tanin atang thlata chu ta anu le pa te chuan atilmu pakhat chau chu pai shi turin an rem ti ve ta a son chuan kuin chu shiat thiam alo tuma ma se engtika tang nge mei chia nia in shiat tran hun alo zot kuin chu an zai ta a ma se an zai lai chuan kuin chu ache ta thuta internal bleeding anei pha ta a ma se an zai lai chuan kuin chu ache ta thuta internal bleeding anei wanga lo ni son chuan kalu chu apui thuaya Andrew chuan kuin chu anzai hong thale a Howard po chu anzai thale to bok ma asona wangle an enkol dana thatpui awang chuan nil chuan clear thiam na chu afak le a an enkol dan kha thil than alani lo wangin paper azia publish atuma Morgan chuan atel ve du thua shil ngalani kuin aron har chhuwa chuan anu le pa te chuan adu anga zai tura thunei na an pelawani ti an shenghala a cancer lai chau chu an lo zai saka atil mo veilam chau an pai sakti ashia ma se Andrew chuan anu le pa thiam lo ani lo thule ama thutluk na siam ni in aron in rola a chan chu a hmalam hun a shelawa engtiknia emo chuan fanei ala du mai the awang chuan pakhat chau chu zo sakan ni ti ashil fia kuin chuan kumsom paret atlin huna pakhat chu pai tura alo le tur thu in Andrew chu achanga Howard le kuin te hlo tling taka zai ani tak nu chuan Dr. Lim chuan clear le Morgan te chu fakin nil nen an leichin na chuan nil chu achak zok thua shila alo man tur chocolate pe a kalu chuan tim thatak anni thu son ashila kuin chuan rong purple angai na ti shi in apin pang parping rong aken sak chu lu pui lo turin alo tia ma se kalu chuan lu turin alo ti bok nil chuan clear chu Morgan paper zi a chiar to le to lo zota a thada wanga chiar tura ti ni lovin a in elpui nu chu eng ange ani zir chiang turin adu ani ti ashil fiata eron chuan son chu thla ho na tuma ma se son chuan adu lova a thian ani theilo thu eron chuan a shil non lia son chuan a thenom pa kongka chu akika apui na adil son chuan keni chu tuichen na hmuna chuan throin a in chi apuya enge zalen na omzia le kuinin a shil fia dan kha shia thiam atumani son chu ba sa chuanga mi pui kar om angai na lawa wangin nuam atilo ru hle ani ma se lia message dong hlavin lia chuan pine trees lem aron thona lia in angai tu ave ti a shia chuan a om anuam deu sonan damdo in a thlen chuan an hospital lobby a fundraiser manatura anloin pu cha mup chu hmuwa son le a thian te chuan gala om tur chu an soi hawama se son chuan party angai na lawa wangin kalatum lem lo ma se nil chuan intan zong chu tel ngei tura phut an ni thule donation pe ngei tura be se ani thu anon puang ve ngala ni da team chu intan thar pakhat Alex Pakan aron zom ve a Dr. Coil anoi thok thin ni in tunma chuan police officer ania a hna ban sanin doctor anile tani son chuan kumeng zangi ani alo zotin ni aya au padarin thua soya ma se Dr. Nil chuan sona zona awang chuan ngai dam dilin son chu mi special big takani thute autism anei thute chu pa ka chu ashil ve ngal boka Morgan chuan park chu late bloomer ani na shia Dr. Lim le son te chuan patient pakhat alung phuwa anak ru pon lama om an zaitur an vatlo a chudam lo chu spirit ni in ama enkol tu tur doctor te chu video call mangin a thian te a mel sia tira son chuan spirit ti om dan le a chet ji atang chuan puiput na hmuna om nom ti chi ani aringa thian kom nom ti takani aring bok ma se spiritin a thian te chu akom ve thei ngai lo thu a soi chuan makatia ma se spirit chuan a thian kom dan ber chu online in ani le deuh topa a chan chu anat na awang chuan mi puijing om phal sakani lova ataksa chu ti kholo pal a lo om ema wangani ti shilin tuma ala ko ngai lo thu a shil del bok clear pak le kalu te chuan andam lo mi pano pang thin thak ngai chu an ve ending ve meka a ming chu erika ni
abla type awang chuan thin pathei tu chu chon mu a haran ringa ma senil chuan Erika ta na dambe sei theina chun ani awangin anzon to patrol thua shil hlom auki chuan an gala manna thu soi tu tura an ruatin aron kan sel awangin eron chu thu soi tu ni turin min alo tum ve meka Dr. Park le kalu te chuan Eric chu an test nei turatan an buat seya a hlo e ma wangin Eric chuan a hladu tak a play sak ma se kalu chuan engtin nge Park chuan Erika hladu zong a hria thei ti azo chuan Park chuan Erika bek alo check sekani Morgan le son te chuan spirit chu test an nei saka chuti pa chuan Morgan chuan son chu gala a hak tur tukzedo lei turin a shil Spiriti lung chu nakru chunga aum lo wangin alo thranglian hle ani tian mu chuaka clear chuan a thei to pin Erika thin pa thei tu tur chu online in azonga pakhat chu a hmuwa ma se vandoi thak takin chu pa chu Russian hitman tuna jail tang mek pakhat chu ania mi pasri lai a that to nge nge ani hospice bot te chuan jail tang lai hruai chhuah chu a chi le chi lo le a hlo om thei dan chung chang an ngei tu a an ril ru a buai hle ani Claire, Alex le kalu te chuan Boris a thin man phalna chu an lo mu ve to boka Dr. Lim chuan spirit chu alung a thanlen em awangin zaingam alani lo thu le kumsong pariat ani hun nga ngai thu shila ma se spirit chuan in zai adu to a ma ni chawa thian kom lova in chunga tomreng chu aning tak zet tu ani Dr. Park le a thian te chu Boris omna tur pin dan chu lo om asiam theina laka an lo ti fel veka a chan chu pak chuan Boris suring hlelin jela tanga a chhuah du awanga chu tianga thin pek rem ti chu ania ringa kalu le clear te chuan anin kar chu phaulan mayan du to a Eric chuan tual tha mang thin a taksa da chu adu ta hau lo mai Nil chuan Boris chu thei to pa uluka thlung bet turati in thin an thlak boilai bor vela midang ta na har sat na le boina siam a hlawani Dr. Lim office chuan Morgan chu kalin spirit en call na tur chung changa en chin na atan ngai dan anei chu alo shila ma se arwa man chu son chuan ti chi a ngai lovin anti swal pal chuan asiam that le thei to lo thule thil kal swal pal thei atam thu lo suya ma se Morgan chuan son chu midang ngai dan pom thei lawa apua ma se son chuan changin rual ael ma thule athiam na chu angai hniam sak ni a hriat thu a soi ve bok Morgan chuan spirit chu pui adu awangani thu in a chang boka auki chuan aiden muin gala athu soi turin a soma aiden chuan thu soi hi adu ngai mi lawa ma se auki chuan thu soi ni lovin a hlotlin dan le St. Jos mi puite a hmangai zia chu thon thu anga soi turin atia auki chuan anin kara chuan engemo omin a shia aiden a ril ru po chu a hne theita ni auki chuan aiden ne na anin kar a om ni a hria thu chu Andrew a shila ma se Andrew chuan bo zui shi lo tura shilin aiden chuan sexa wanga damdo in tan donation petura thlem nia ain sia chuan thil akal poi thei thu lo shila Boris chuan damdo in alo thlengta a akut cheina phuarbe tlatania park le achiante engwanga midang puidu naril rupu mai nge ani anlangai tuani Eric chuan Boris thin chu don adu lo awangin ala tang tlata Morgan chuan son chu tukzedo lei turin atilia son chu Andrew bula kalin angai dana zota a chan chu Andrew chu ain chei stylist thei ema wangani ti in akal chan ashila ain cheina awang chuan sergeant thiam tak ani phaim ti le thian siam all sam phaim ti azot ngalani ma se Andrew chuan son chu tukzedo lei ai chuan ho turin alo rona erona ngai dan azo to le to lo azo tel ngal ma se son chuan du thanna ama thu asiam to thin thu in a changa Boris a thin la then tur chuan an zaita a ma se hnim hlum chu a huata wangin an kaltlang talawani ma se Boris lo har chuan in zai chu kaltlang pui ngei turin angen ta chiam maya clear chuan ti lu ingam ani lo thu lo shil Boris jelama an shwa kirle na konga chuan Boris chuan police silai pai chu la thutin alua akap ta throi maya clear chuan arapin mu she om ati hleani Andres chuan Eric anu le pabula chuan thin thar pe tu tur an mu wat lo chuan Eric chu ni khat bak adam to don lo thua shila parka chuan Boris chu athi to thaw wangin atak sapeng sang chu nunna tam tak chan na atan da that a that thua soya spirit chu hloting taka zayania ma se son chuan an zeilai hun zong khan Morgan chuan angai ne ple ni in ashi ani aiden chuan auki chu alo pan hnaya engtika emo golf la khel dun turin anin soma aiden chuan langpuya soma auki le aiden te chu anin me dun hle ni in a shiata
clear chuan Eric chu Boris athin dong tur chuan a min thei ta shrama Eric chu zai tur chuan an nor lut le ta a Eric chu lo thling taka zai ni in Dr Neil bula chuan Eric chuan Boris chung te bula chuan lom thu soina kat a thon them ti azota son chu gala a chuna kalta a Morgan chuan thian kom tur a shila ma se party chu a chu asan ta dei thung spirity room avabi chuan a thian tenen hlim takin an lo oma clearly kalu te chu gala a chuan an kal duna kalu chuan mi pui hmuwa an kal duna wang chuan anin kar chu a phaulang ni in angaya ma se clearin a inform sak ber chuma an hla play a to lo ti a hriat chuan a thin urta hle maya cleari chuan a hma a silai in kap a hmu awanga aril ru ala pa ngai lo thu asoya ma se kalu chuan a hre thiam thei bik lo cleari chuan a hmangai lo nianga in thu top a soitani son chu party na chuan a letli a doctor walodin khom na do kan chu awazom ve a an in hmel hriat kwaltir hnu chuan son chu kalson mai atuma ma se Dr Andrew chu lokalin golf chung chang te an soi hawa son po chuan nuam ati ve hle ani atu ka chuan son chuan clear le pak te chu a thenom pa keni ne na an chhuwa thu le ama chuan keni le abial nu ticket po a choi sakvek thu a shil chuan clearing ei dan ani lo hle a nil chu lo thleng ve chi in dam lo thar ngong na an nei thu ron soi an dam lo thar hunter an endik lai chuan son chuan Hunter no pui chu engtin nge apasal wheelchair a anun man ngai chu anei du te an zota chu ti lai chuan Hunter chuan akia chuan engma a theida tat lo maya hallway a chuan nu pakhat thi alo zai hlara staff ho chuan an lo hual thup mai chuta alo zai chu clear nu alo nia ma se clear chu anu lo kalawang chuan alom lo hle thung Dr Andrew chuan an patient thar ataksa ti moina atana implant vo awanga infection nei chu a endika son le pak chuan clearin anu a hmu alom lo ema wang chuan anu ne na anin kar chu an lo zot ve a cleari chuan anu chuan thil tam takati thin thule engma chuan tlak awm lo thuina chang Morgan chuan hmundanga naruak chung chang kalu shila ma se kalu chuan apuina amamo lo thule tuna an thona damdo ina chuan omzui atum thuina changa Hunter din hun le an zai dan turte atang chuan Neil chuan Hunter chu ake nge ya akal le thei aringani Andrew chuan an patient chu infection chu ain ko sak tur thule en thak zui angai tur thua shila Hunter chuan ke kal le theina chance anei ti ain chiat chuan a phur hle mai son nen chuan chu mi chung chang chu an soiduna Dr Andrew chuan fertility specialist hmuwa ama awanga fanei lo anni thu soin engtin nge ain en kol thei dan an zota Morgan chuan Andrew patient chu ain dik vea chutia ataksa an khoi kwal vel chu nu chuan aning man hlea